sipai pakhat chu ralrama adiuti na manatang chuan a ho hun aya ni khatama chuan aron ho thut mai achung da chu surprise adu awang chuan engma a hrel lok lo ngoi renga kong khar chu hongin in chunga chuan aron pen luta a farnu omdan a mu chuan ameng phar na samai le raipu chu to chetpo che lei thei to lo chung chuan bolo bom chu lo pu in kut korbunin apron alo shenga in chung na chu alo thok na sa hle ti chu a hriat mai mai chi po chuan anu tapa chu alo mu vele lau thon mel tak chuan ale kha thuruk chu alo mu wata chu le kha chuan a phat san thin che ti chu alo in zia kal mai tongka a soingam lo awang ni mo a una pa chu zia ka mu tir tur chuan alo in ruam han lok ve veu ani mai thei chu le kha chu ataksa de pa chuan kar kha don lai alo da to mi pa chuan makti le hril hai tak chuan a farnu thil kan chu a en renga tongzai po arelo chuti lai tak chuan room chunga tang chuan anupi chuan a farnu chu a ming chuan on kovin khongai om aron te changle fala chu vele lau thon mel em chuan nula chuan anu trapa chu room lama habiru tur chuan zaizir chuan a hril tawata chu pa po chu angai na shalo le hril hai tak chuan room lama chuan atlan lut ngal anupi chu room atang chuan alo chuaka ka ko mol chekha i hrelovem ni helaya hian enge iti reng chauka son vakalla eitur min vasiam te ti in chunu chu aron hau hal tu na ma se me chia chuan i eitur zong chu engkim siam sa in fricha kada avek to nangma in vein siam ve maila ti in thatak chuan alo changa karla chuan engtin mai soi i zaklo hla mai ka soyang chu tivat mai ro lo ti le in apasal om lo lai chuan a farnu chu alo tira thei view thin ti alang reng mai lilian chuan karla enga tinge heting hin ka chunga i khosak reng mai le i pasal farnu kani a i u naw nu ve tholom kani i muangin kana pai alien to ema chetpo ka har sat ve sin tia alo chan le chuan karla chuan engtin nge khating khan min tong khum ngam ka kota ka thil ken hi enge ani ishi ani lom nei ka thu i oilo hun huna in u naw chunga thil thleng tur hi ila shalo chawem nei alo tileta thamlo mel zet chuan alo ni zet kwal vela lilian chuan nilo karla kanu le paro kan khom ani a kan in le lo ani khangin hun pa zong song te kha iti ching pen tur ani lo kan ta na poimo asin min lo pelet le ro alo ti velom loma mase karla chuan peklet atum zong lo ka soi chu pom mai ro ka thu in hial ani vai chuan he in atang hian ka nut chuak nge yang che irin ain thil ka ti thei bokang chuwa chuan min hial kal hau suang che ti in balho bom chu a pet lurapa chauka chuan kalla ei tur chu min vasiam ha ro tia mel kulin nuam taka om oldar dar tur chuan lilian chu akal san tadai harsat tak chung chuan lilian po chuan balho bom tu chu atung tha a una pa po chu ruma tang chuan lo chuakin a mel in reng chuan makati in a sil hai le ti chu a riat reng mai a farnu chu ron pan vatin heng thil hi enge omzia enga tinge engma kan hena isoi ngai mi alo ti in anaw chu azota lilian chuan nangma nge in ataka i mu lo chuan i oi karing lo lom a in sei thiam don chiang sia nangma in dot soya min pu ka hlaw lom alo ti a paplo chuan karin phak ba kani kara hi hetiang mi zia hi ani ti kalo hrengai lo reng apoi ka ti hlemai min ngai dam ro khai maselo lungai lola engkim ka siam thang ti in thinrim tak chuan kala kam khatur chuan kalmai chu atuma maseli lian chuan alo rem tilo a ubana chuan lo man fatin nilo chutinga wa hau thinrim ngot chu a fu lawang erin ain henu hi anasa ang kanin hun pa zong akol veka kan chu sak phatangai alo ti vata a u paplo chuan engpo ni se a chedan hi kangai thei zong ani hau lo kom lo chungin re thei takin alo siam chi a mase tuna chuan khatiang kha athleng to hau lawang alo ti chuan anaw chuan kalome ka u tuna chuan ilo ho to a ka thla po ambuang to khop mai ti in a u chu lung chatak chuan akwa ta reilo te nu chuan karla chu choi do kan bola chuan lo thu in apasal farnu raipur ko lu lilian chuan ei tur chu alo siamal mal thunga man mo ta che ti in karla chuan alo au chen bok
Lilian ain pe fel nu chuan an ei tur chu alo king pheita a lom taka lo dong sung talo chuan iwan ri ve ti in Carla chuan alo la kam khat le shama Lilian ero chuan engma asoilo a ei tur siam pakhat chu Carla chu pe in pakhat chu atan ala a Carla bula thutur chuan cher chu po chu ave mai atum mase Carla chuan alo rem ti ozong lo enge ti tum le tak lo ti vin hlurin tham lo tak chuan Lilian chu amel le ta in thlashun mel tak chuan Lilian chuan pakhat hi ei ve katuma alo ti dam dia ya Carla chuan amak mut mai tero ka hril zing ta view mai che chialo le api in to kan khat an kil tur ani emni ti in zo na ngai om tak chu alo zo ta chuti lai tak chuan an doorbell chu lo ri in kalu ho e ti thom chu aron ri tatlat mai Carla chu aphuzok apasal o ngei chu ani in ashena a atu ka lo thling tur chop ani email si achi ai boita achutna tang chuan tho vatin Lilian apron friend lai chu apo thlak sak ta nok nok mai le ikut karbun lai kha lim ngal ro tin thu apezui Lilian po chuan lau mel tak chuan akut kor chu alip tamal mala Carla hena akut kor apek nu chuan Carla chuan ama thutna ngei chuan Lilian chu anam thuta nok nok mai tikhan ngoi reng khan chula ika ang lek suang che kapasalin arin hel thei turangin engtin ma lo ombok su ti in avaw ngal mol mol chuti an boy mol mol lai chuan paplo chu alo lang tar hol mai kalo ho e tia nui varvarin aban chu aphara doya in lo dam tha em ti chun zomin ama athil thleng chu engma thalawang chuan lem chu aron chang ani Carla chuan lo ko vatin kadu tak dam taka ilo ho chu kavalom em vin hi chun kalo bai sei mi lo chesin naktu ka po iron thling manangem o ti in kan lo sei mek chea lo ti in apasal chu thalel om tak chuan alo om vela paplo po chuan nie ki po ka bai sei chi alo mase rem chang alo om hlova ka ngai to boxi chenen nikatin kalo chuk mata ani lo ti ve in anu pui bianga chuan alo chuk sak ve a anaw chu anin milo lom don lovem ni kanaw ati chun zoma Lilian ero chu lo nui lui sakin akut chu alo phar chuak zau du chawa Carla chuan kadu tak hei desert kan lo eme ka lo thuro kha khalo ela adang kavala le ange lo ti le in paplo po chu abu ngata choi do kan chu kila thutlenga thut pa chuan khating mel khapusu nui lui tumla lemchan kan chunjom zelang ti in anaw chu ashil sapa Carla chuan aron she phato lem lo Carla lo thutlen hu chuan apasal chuan tui devin eiro o lo ti in desert chu an ho pa ka han tep chap chapin angoi taran ran mai ngai thalo tak chuan Carla chuan du tak ingthil nge thil dik lo omem ni alo ti vata apasal paplo chuan he desert thi nangma siamo tin alo zota dai mai Carla chuan onie engatinge alo ti thuaya paplo chu han nui lui deuh sakin i desert siam chuan kalung atileng hle mai kanu khan aboral ma khan hetiang hi min siam sak thin aboral tak nuwa chuan hetiang siam thiam hi pakhat chi an to a chu kafarnu hi ani ati chuan afarnu chu alo kiai saka Carla ero rilrunuam lo tak chuan alo meng tang hru hru thung fing pakar tanana na chuan soimam dan chu alo shela da thuaya adikang kadu tak Lilian hena tang hian kaziralom mase keima kut ngaya kasiam vengat chu ani hi o lo tile in adik ti roboi ti chun zomin Lilian chu ayana Lilian ero alo ngoi renga wang chuan to kan hoi tang chuan Carla chuan atlo sok mai chu vele Lilian po chuan nie adikalom atel tu le tel za tur te ken puya abak chu engma ka tilo ama siamani alo ti ve a una pai ero chuan thudik ani lo ti chu a re chiang hle thung chuti chung chuan engma shalawang chuan lem chu ala chang chun zom zel anaw hena chau chuan lom thu chu asoya Carla huat tok chu alo tling ngang mai paplo mulo lama chuan Lilian chu amel rum na samai le hunaliam le de nu chuan Lilian chu cupcake king chuan Carla lam chu aron pana mase van doi thak tak chuan Carla bul athen ma chuan ake chorap sualin Carla chu aron bo tarok mai Carla oma tak chuan cupcake ka cream de chu akai dar zauta Carla chu athin rim na samai engthil ngei ti iwahan nep ve mole ti chuan
Lilian chu alo haule ta shrep maya Lilian la chu alo hlau thong em mai kati palani min ngai dam rau khai kati pal leo lewani ti in ngai dam chu adil mol apasal riat lai tara zaidam taka tum sham kala po ain su man talo kado theina in atin ma hian heta tang hian thlok bu nga ro alo ti tu ara chutianga anrik ta khluta chuan rang takin paplo chu alo tlan chuak wata anupi chu ran ku ngal watin engthil nge thleng inwa auring ve ti in aron zot thoya Lilian chu lo tong watin ka thiam lo wani ka u cake pek tumin ka kala kein rap sul pal hlo maya inu kor katiba sak vek ka film khor lo wang lewani lo ti in ain thlasun mel lai mai mase pasal hena chuan kala chuan ke malam chu engma poina aum lovania chuathi anal sia atlu anga ain so kholawang ti kalawa film khur turin kalo shil lo mole nawa pai sia kadu ai na film khur lo do thina lo ti vatin apasal online na chuan anaw chu duat tak anga hanlan vel chu atum tlata pablo po chuan adikalom kanaw film khur turin yelom inaw pai kha shareng da che iu sei hi adik chi ania alo ti ve wata Lilian po chuan ni kalo film khur tok lovani kalo shareng to ange tia kalmai atum lai chuan kala chuan fel tak anga alem chan chu a thei hil pal hlop ke khi lason nga ro alo tiram maka mase midang chuan an chang lo apasal chu han omlo se kala chuan Lilian chu han tim le diriam taka han an khum chiam chu a chak ngang mai mase nu pi fel tak angin lem a changlak lo to si awaha thlak don vele kala chuan na pasal hena chuan engma boina aum lavania ule nawa chuan in hau chang te po aum ve bok turania kanawania tangai tu chin nen hian ain dim lo lutuk china engma ti su katila in adu bok silo hantile zungin Pablo ero athohak ringat kala vek chuan thudang dei enge milo hon enge matal milo hon lovem ni ti chuan no tak chuan apasal chu melpa in azal ngal zaya Pablo po chuan alo hon sak thu chu sein room lama chuan anin zilu ta ni aliam le nu chuan kala chu sofa chunga chuan through in phone alo manga atong kam man dan atang chuan abiak mek chu abial pa ni om takani oni edu tak kaduang chu ka kota chuan aum to ngeye tuna chuan kata ani to ita po ani ve thui don ani chu lo ti velin paisak nei lo mel tak chuan alo nui vela chuti lai tak chuan beisei lo davin ruma chuan Lilian chu alo lu thut ka uin ha takana atholaiin nangin ilorin omlo sana in siam that mai ka beisei wangin anena engma ka soilo in siam that tumna pakhat ma inei mi alo ani mo alo tingal borbora kala po chu phude usokin ve kha che hei chunga in omlo chungchanga thunei tu chu ke hi kani khating khan min tong khum hleksu kadu du huna I unen hian hei na tang hian ka hnut chuak thei che uti hi ishato nange alo ti ve thung Lilian chuan chumi wang chuan I du in nuam I chenang mo I pasal omlai ngei po in I bial pa chu ngam patakin I bia ke hi chu min za lo ka sia I pasal tal hi chu a omlai tal chuan za ve da che I om dan zong hi ka shil nge yang alo ti le chuan kala chuan I du chuan I shil theilom I shil ni la in he in chu sananga in unawin in wak vai nge yang chu I du em ni alo ti let vele zai alanga chuan mai che thatak anga nangin ka u I thlem thua chungril nun ero aten hlesi mai cheten takini Lilian chuan lo ti vele in kala ero chuan athil soi chu enga te evak chuan angai lo anin ta irak rak khan lo rakla bazara paisa ka wat he thang kwal velange I u alo ho chepa ein hi chu sang ngat I du lo chuan engma lo sei du lem su wawa I du thung ero chuan I du huna I shil theye ti in bazar tur chuan a chuak ta dai kala kalim nu chuan Lilian chu athin rim ngang mai ahun hi lo thleng to se ka wati em ka kham tak zat to ani zak thailo lutuk ti in ain seru na samai chatno lam lo ni chuan kala bazar po chu man mo taka lo ho in an bedroom lampan chuan alo kal ngala arin lo thewa apasal uniform ki kor hachunga suitcase lo in beng mol amu chuan tlem chuan mak ati vedeu du tak inge omzia hethil hi suitcase nen mo ti in ka ho chung chuan apasal chu azota
Pablo chuan lungai hmel takin anupui kut chu alo von saka du tak kala omreilo hle ti chu ka hria mase kal le ka ngai thutani mission paimo takani si a ka hlotling ani chuan ka na ka kai sang hal buk don ani ti ya lo shil fein i hriat kha ramin min ko na chu kan hil theilovani ati chun zombok kala po chuan ka hrialom du tak mase nang ma khermo ngatinga rei takpo kanom dun ve theilo le hanti velin apasal chu thalhel om tak chuan a om vela mase nie ka hrialom inna ingai poimo zia chu harsat na thlen tu ni chehi kadu ngai lo lungai lo la tluang takin kalang che rinom takin kalong ngak chenga dam takin ilo kil avat don nia ati chun zoma Pablo po chu hanui varvarin anupui kut chu a fob zawa suti lai chun an kota chuan motor room wang thom chu lori in Pablo chuan du tak katik se cha alo thleng to tlat mai ka kal mai nge ti in anupui bianga a fo nu chuan room chu achu san ta ngala apasal chuak che chu kala mi zedik tak chu alo lang chung hal a tha e idu chen ikal bo theye ka du ain icham rei dewani tuna chun ka zalen le theita kalung leng to khop mai ni khat dang po han sam le la chuan e kalem chan na hi ka taimak na hian atlin to lo hi alang chumole ti in a bial pa chu a phone hal tawat mai mei chetan om tak chu an chiange rei po nga angai lo annu pache na in chunga ngai chuan ngam patakin a bial pa chu a hruai luta du tho taka in duatin annu paruma ngai chuan a kai luta lelian chuan engma a hmu mai lo an hnunga chuan umzuin zoite chuan rum kong khar chu a honga an khosak dan zong chu a phone chuan alo record ta vek mai le rang tak chuan a u chu phone ngalin kandin ang chi in thil chu a thleng ta e ruam manna a fu khop mai lo hor le atita a rin lo takin kala chuan a pasal o nge chu a hreta thut mai le ka du tak kalu ki le e du tak khongai om ti in kongka tang chuan aron auta lo mai kala chu a phona sakher mai le abil pa chu man mo tak chuan tukvera tang chuan chuwa tirin a in siam thamol mola rang tak chuan a pasal om nalama chuan akal tafat limhmel putak chuan du tak kavan lom em kalu be se to mi lo hanti velin lom om tak chuan an om dar kwal vela Pablo chu han thodeu hakin thilpai mo lutuk mu tir tur che kanaya kalu kirle ani tin lelianin kala te video alo thon chu an TV lian taka chuan a play taru mai le kala chu a phuzok alu thingin aham hai lutuk chuan nilo du tak nilo atimol mol ringota lelian chu loin rol vatin iom lo chung zonga kan lo khosak dan chu hetiang hi ani e kanin hun po engtin nge ti ka shalo a mingin alo thlak ve kani ti in a u hna chuan aron soivet sak mai kala chu amang khop mai le engber nge a seidon po a shalo khatiangin thiam lo min chantir hausu kan hena tangin puisa ipuka min rul thailo wangin in mun hi min pe ni kha in hena tangin iba cheng khat po kala tung hei nem chuwang chuan he in hi kata ani to alo ti ve kha a Pablo chuan tu nai sei kha nge puisa i sei chu kan hena tanga idon keima pek thu che kha ani lovem ni chung ko paisa tur thlatin kalo thon thin che kha kanau ta tur ani ve thawasin ka paisa lo thon ama ta ve tur ngoi po chu ilo puk tiramo tin alo zot let ta khau mai adot sei chu awom anglo dewani ti kala in a hriat meu chuan atlai to nilo du tak ka hril fiang che TV a ihmu mi pa po sa katan engma ani tak lovania ti pal thil tak takani min ngaidam ro ti in atong boi ta noi mai in hun passport chu lilian hen na kapelet le nge yang khongai takin min ngaidam ro atita chul mai le Pablo ero chuan heng zong iti nuwa le min phatsana tenom taka ikhosak nuwa hian ngaidam tur che in min nge namo min phatsan ba ka salang mai in kanaw ian kolbok heng zong hi ka hlalawemo iti elo kamit nge hian ka mu ti hredat che lo tilet ve in athin chu arim ngang mai le kala chuan apasal chu hanui tlanin in hun pas chu kapekir le ang o engkim theingilin bultan thaleng o lo ti in beisei ni tak chuan apasal chu a en renga lilian chu lo tong chuak vele in peker ka ngai love ti khan lo kol ve mai ro paslem chuan hlutna anei lem love lo ti in dotin min puwa
ila ka poisa ba anga te bin sei ni tero tuna chun ka ngai poi mo lo karla ithil ti sura iseng tur hi nangma thiam lo le le wani ti siang che heti khopa nangma mangai tu chepo ibum du'a ani yang mi patha hi chu itong le to hau lawang ati chun zoma kala chun seitur a hre to lo poiti mel tak chuan a hoi lol lola paplo chun anaw dara chun chelin tiro le ikal potang ani hi chu heta hian omro se sarkar lampon in hi anon kal thuain karing ti in kala chu an su san tadaya thathiam lo palte kan lo takin tlem kan soifi ano ka nge paplo lo honi tangkhan lelian ti unaw hian arukin ruam manna an siama kala khosak dan chu mit ngeya apasalin amu theinan an unaw chun lem an chang chho char charani chumi chung chun anin mun an nei let le theinan anin mun pass original paplo an thataka alo kol that mang chuan ma an la char char bok korta engma ala fel theilo awangin inchu tu ma in an lo arem lo ve ve awang chuan tiru a kalri tur anita a chumi ni wang chuan kala chu an unaw chuan an hno chu kher atur san lo ani paplo ti unaw chuan indang leile in nunbul an tan chale a kala ero adu am na le num sibol du luata ama mangai tu chu achana apasal sum chu adu reng tho awang chuan thengam chi silavin tenum takin aphat san fawa aphat san na pala chuan asum na iwang chawa mangai der alo ni si thatakin anun mangse nuam sataka om thereng si kha du chin lema nei lo awang chuan engkim achan ta ani tole khati zum kha tun chuma kan ti chuale thei chu lo ni le ta se thlir tu te tun chum chu thil pakhat chi lo ngen lok chu ka du a ka video te milo thlir saka wangin in chunga thenung taka lom thu ka sei rualin min lo en saka min du sakta sa sa silver play button te ka dun ve wat theinan khongai taka subscribe button kha min lo me sak ve zo turin ka ngen chawa chuba ka video zinga tha in ti ber pakhat thu dal khongai takin min lo share sak turin ka ngen tak me mu chu ani khongai takin min lo la subscribe lo ten min lo subscribe ve donia kalome